me ni somni panga sang ni somni pali inrin ni ani a bazar thir tu te chibai ule Taiwan liteng sol Taiwan Strait ta China chuan ni hi o sipai nun chanzirna nein Taiwan ram chu na satakina room thaya khochak palian China hian ram dik tak nia an soireng Taiwan hi atul chuan tharum mangin alamayang ti anlo soi to thina na sataka in rosai na room thai mekani Taiwan chuan president thar an neya president tharatan lai chingte William Lai an ti bok laklu ani hnu loka China hian Taiwan tuipuya sipai te chu nun chanzir turin na tir chuak ve ngala he athil ti hi Taiwan room thaina ni thu po azep lo chiang hle ani China hian ninga ni atang khan Taiwan bul tuipuya military drill hinain nimin po khan an chun zoma Taiwan ram mi then khatin China ram then dar tuma mala a president thanna neya mani aro in rel na nei chun zom tum tu te hremna turin ma an la ti an puanga China sipai ho tu te chuan Taiwan rama ro rel tura chaknan nei tok zealan tir chu an tum berani thu an puang mia mayani mimal pakhatin thu nei na pum hom na ram zau tak le mi pui tam tak omna China ram le thirka lian vak lo Taiwan te hi sangkha zakwa somnga hnuwa englai ma in an inkar thangai lova China rama ro rel tu te chuan Taiwan chu an rambung khatani ti in an ramani zealan tir turin atulani phot chuan tharum hanga nuai mayan hredon lo ti po an soi fo to a chuti lai chuan Taiwan hi USA chuan aveng ve tlata ramte takte ni ma se USA in atran ti an hriata wangin Taiwan ram hruai tu te chuan China hi hlau lo takin an tong khum ve fo boka China rama Xi Jinping an ro rel nu phei chuan China hian Taiwan hi kongrang rangin ati thaide urengani ninga ni le nimina China military drills hi China sipai Chinese People's Liberation Army PLA Noya Eastern Theater Command ten an neya he sipai nun chanzirna hian lei sipai Army te baka Navy le Air Force ten tela ramdang ang lo takin China hian hranpa in Rocket Force an neya anni po hi he military drill a hian an tel ve ani he sipai nun chanzirna hi China ram le Taiwan in ka liteng sol Taiwan Strait ta nei ania chu du tok lovin Taiwan ram hual velin Taiwan ram chimle ma le kho chaklama te po China sipai ten chena sa hlea Taiwan mainland baka thliarkar te naw Kinmen Matsu ukui le dongina te po military drill hi an nei ani China sipai Eastern Theater Command thupuang tu Naval Colonel Li Ji chuan an thil ti chu China laka Taiwan lak hran tuma malatu Independence Force in ti te hremna nia chuti rual chuan Taiwan ram chungchanga in rol vele in rol tum ram dang te tan po vau khana ni ngal thu a soi China sipai te hian in do tho na mangin ka fu turan thil da te chu chiang zet zetin an kap dar chuma tuipuya hian in do long chakle hlawom destroyer te missile speedboat te po an thok chuaka Taiwan Strait ta chuan in do na mun puyang main China sipai ral thuam chi rang an ther fur maya nimin lam khan Taiwan hual vel tuipui mun rang China sipai te chu in sem darin sipai te chuan an lai pui te le missile system te chu an ron phor chuaka atak taka in ka na live fire ero an nei lova Eastern Theater Command thupuang tu chuan zirtom ni an thil ti hi Taiwan ram bei turin kiltina tangin arualin an che theni ti an lantir ni in na soyani China hian sipai nun chan military drills an nei in an ram mi puite hena an chak zian lantir ani deuh ber thina tuntu mai ro chuan China ram mi puite ai ma in khovel ram dang telaka nin hrosa ni bera China ram sarkar hnuaya media sang chuan an sa thei ang berin an puanga video te po an ti chuak na sa hlea China sipai te po in an thil ti hi social media lama an post dar na sa hle boka tumdang ang lo takin China sipai te thil ti hi khovel hriata tarlan ania hetiang ani wang hian China chuan na sa takin Taiwan mai ni lo khovel ram dang te room thaya a in rosa ti alanti rati thei ome Taiwan ram defense ministry chuan China thil ti endika atulanga lo ma chon turin tuipui boruak le leya an sipai ten tir chuak ti an soya helai bialarem na le mon na boruak ti setura malak na le tute mo room thai tuma malak na omta chu poyan ti thu an soibok
Taiwan chuan ninga ni jing lamda ruk atanga nimin jing lamda ruk inkar chung khan an ram hnaya China indo thlona somli pakua indo long som pakua le tuipui kam veng tu long pasari an hmu thu an soya Taiwan ram president office chuan thu chua siamin Taiwan chu a inveng theya mani inveng him turin a in ring tok ni in an soibok China chuan Taiwan ram zalen na le mani ro in rel na ti thain sipai chakna mangin na satakin a rum thayani anti China sipai ten na satakin an chevel tuipuya nun chanzirin intila omma se Taiwan rama mi pui maktadoi somni pathum zette chu ti takin an thlabar lem lova China hian voi tam tak alo ti thai to wangin Taiwan ram mi pui te hian nga ya an nei ti hial to a Taiwan putar kum somriat pariata upa chuan CNN in an kom na Chinese Communist Party hi kan hlau lo reng atia CNN ne na liu ti chia ming saitu putar hian China ram Communist Party te hian Taiwan hi min do tak takani po in chuti maya min ne chu har khopang Taiwanese te hian in do kan hlau lo atiani China hian engwanga hetia sipai te tir chuaka mala tawak nge ti hi zona lian takani a chan chiang taka omngal chu Taiwan President Tharatana Layan Laglu Khani ang Tunkar Thotan Ni Khan Democratic Progressive Party DPP Shwaitu Lai hi Taiwan President Tan Laglu ni in DPP in Taiwan a ro an rel tram thumna ni a DPP hian Taiwan chu tu thu hnuaya ma omlo mani a ro in rel ram mani a Taiwanese te po tu te hnampeng pakhate monilo mani a hranpanga ta ni na nei venga tan ni ti chu an thupuya ni a January thakhan China chuan lai hian in thlanpuya ne na chan chuan China le Taiwan in kar boru ka chiat pha hle don ti soin Taiwan mi puite chu remna le mon na nge indu indona ti in lion vote chuan indona an thlanga an ngai don thu an lo soi to ani an ti thin dan pa nga in Taiwan mi puite chuan China ram hruai tu te thu soi hi bara an khon lo chiang hle a DPP chu ro an rel tir le a China sarkar chuan lai hi mi puite ril ru hruai ko ya boina siam tu ani ti in indona chau ni te in an soi thina lai hian an boina chingfel turin in biak na nei puya China ram hruai tu te hi a som fowa China hian in biak an du ngai mi lo thung ani kumsomruk palimi lai hi medical doctor hlui Taiwan veteran politician ani a Taiwan ram ma ni aro in rel na choi nung tlat tu ani a China ram hruai tu te huat ber thin lung putu ti la adik ome tunhaya Taiwan independence thupui tawak lova chuti lai chuan Taiwan chu ma ni aro in rel ramani sa renga wangin a hranpa independence puan ngai lova chutiang tura malak po atul lo ati thungani lai hian thotan nia president atana lak lu ni nuwa thu soya chuan Taiwan democracy hundu om chu a thleng mek ani ti in Taiwan ram zalen na chu a thei to pa von himatum thu a soi boka China chu Taiwan a rum thai reng ban sana anom dan tur chung changa du thlan na chu Taiwan mi puite zalen na da sak ve turin ang en ngal bok ani China ram a hian kumsom ni chuang o Chinese civil war oma he civil war a hian Chinese Communist Party CCP chuan ne na changin sangha zakwa somli pakwa khan tuna China ram People's Republic of China PRC hi andina he civil war chaklo lam Chinese Nationalist Party CNP hruai tu te chu Taiwan thliarkar a hian an tlan chia a Republic of China ROC sarkar anin voa China ram pumpui chu Taiwan kho pui tai pe atangin an op ni in an puang ani Beijing a CCP in China ram hruai tu kan ni ti in rowan rela Taipei a CNP in China ram hruai tu in ti in rowan rel ve tho ti na ni chu ti chuan huna kal zela tuipui na dai dan an ne wangin anin kalpo tlem tiela Chinese diktak niveksi kha tuna chuan Taiwan a omte chuan Taiwanese anin tita a China rama thu nei tu te le rorel tu anin tingai to lova China in an rama thu nei an tumpo ngai theilovin mipui thlan sarkar rorel naram ram sang hlakan ni thu chu Taiwan ram hruai tu te chuan an au pui chhota a an mani in ram dan pui sang an neya sipai an neya poisa po a hrang nein independent drum pakhat angin anom chhota zelani kumavei tam zela thangthar jok te phei chuan Chinese an ni ti an pom to lova
an ram ro rel tu ten China lam an on deuh nian hriat hlek chuan nasa taka daudalin boina po chuak fo renga chuti lai chuan khowela ram tam zokin Taiwan hi independent drum pakhat angin an pom lova ma se hun kal zela rangan om ve tlata wangin ram dang te point independent drum anga en lo thei lovin kong ranga inzom nan nei pui chhota zel lo thei ta lawani chutiang lo ni chhota ka chuan CCP hruai tu adam chunga China ram ro rel to tur Xi Jinping chuan Taiwan ram laka hian a thik thu ati chhewal zela kumsang ni som paruka DPP in Taiwan rama rowan rel nu phei ka chuan China hian officiala Taiwan nena inzom nan nei thin chu chuchat vekin Taiwan hi kong rangin nor chep chhota zelani laya ma a DPP hruai tu Taiwan ram president Tsai Ing-wen malak na wangin Taiwan hian USA nena inzom na nget tak an neya Taiwan hian US nena tangin ral thuam thale changkang tak aleya US hausak na zar zawin na satakin ma ason duai ani hetiang taka Taiwan ram chevel hi China chuan angai theilo zual zela sipai chakna manga run mai te po asoi thut to a ma se ni nga ni le zirtop nia an chen na alian khan Taiwan laka an la chengai lova China hian Taiwan hi runa tum tak ta emni ti mai turani tun ma chuan US hian China rama ro rel tu nia ria in Taipei thu nei tu te chu China ram angin inzom na nei puya sangha zakwa somsari pakwa khan Beijing lam ma hoi ve ta thunga chuti chung chuan Taiwan hi a hoisan tak ngai lova People's Republic of China chu China ram sarkar dik taka apuma China in Taiwan hi an rambung khata angai ti po hriat puya ma se Chinese Communist Party in Taiwan thliarkara thu nei tu dik tak nian in chal na ero englai ma in na pom sak thu a soi ngai lawani official taka Taiwan nena inzom na nei si lovin US hian Taiwan hi an nai hret Taiwan ram chu ama a invent theina tura an pui theina turin dan ten siama ral thuam te po a pe chhota zela USA ro rel tu poimo tak te chuan Taiwan hi an tlo de urenga chuti chung chuan China hian Taiwan hi run tak ta se US hian a venga ngem ti ero soi thei ani lova US malak dan hi hriat thiam harfu ani hetiang ani lai hian January thla a Taiwan in thanzo nu lok khan US House of Representative Louis Mike Gallagher Hovin mi poimo te chuan Taiwan an tlo a lai le sai te hi mu in US President in thana tu point nena changse US chuan Taiwan a puizel don ti an hrila China chuan an ram in rel bolna in rol ti in Gallagher chu an rek thu an puang ve ngal ani China sipai ten nun chan an zirdan hi an ma ni ngei an soi angin Taiwan ram hual vela kalin Taiwan beidan turan zirlok ani bermaya Pacific tuifin riata thliarkar Taiwan hi China mainland lamatang te Philippines lamatang te le Taiwan khochak lam tuipuya te hual betin mun sang atangin an bei thei ti chu khowel hriata an puang ani Taiwan military expert Chia Chung chuan China thil ti dan hi indona tak ang ania sipai te chuan ral thuam mangin Taiwan an bei lo mai chawani atia China malak dana hian Taiwan in alo bei let vena tur laka lo inven na lama po China sipai te hian rom man na nei thale ti alang ni in na soibok China sipai PLA ten video an ti chua pakhata chuan sipai thupuang tu chuan kan thil ti china hian Taiwan lak ran tum tu te tlan chua tumna tur nialang khochak lampo kandang chat ne hle ani atia Taiwan khochak lam tuipui kam hi Japan ram lam nai Taiwan sipai mun pui omna ni a Taiwan in US le sangoi zon pui ram danga tanga thil sang phurlu na mun pui ber ani bok heti taka China ram hruai tu ten thinrim na chan nialang chu President Thar William Lyon athu soina a China soina na China ti tongkam mangkha ni inalanga Taiwan ram hruai tu te hian China soidon hian an fim khur hle thina President Louis Sai po khan China soinan China ti top lovin liteng so le lamram ti te Beijing thu nei tu ti te mang thina China ti mangai lo Lion China ati bor tamai hian China ram hruai tu ten Taiwan President Thar Lion huan na thin lung om sa chu na satakin na ron chemal bela President ani atanga ni thumna na satakin anin thro sata ani hetiang taka na sa hian PLA hian maron la in Taiwan nena tuipuya anin rina tuipui mel somnga chin po ron pel ma se
Taiwan ram chin tak tak anga ngai Taiwan tuipui kamatranga mel somni palichin chu an ron rap lova chu wangin China hian la phim khur hle ti ero chiang thung heti la hian Taiwan mi pui tam jok te chuan China ti thaina hi ngaya an nei to a chu ti takin an ngai thu pui lem lova ma se China chet dan hi ngai tha mai chi chu ani mi alo heti lai vek hian Taiwan ram ep tu party China lam on tu te point China chu za ngai turin an lo ngen ve mek boka China in hetianga room thaya piang hian Taiwan rama hian DPP ni lo ep tu party te chu an hniam sal zela China hian Taiwan room thai chu malak dan tikemoti in tun thlengin mala la zela ma se Taiwan mi pui zinga China ram mangai lo Taiwanese an ni na thinlung lian jok an tam tual zoka US in a rukin an tranti an hrevekar boxia engtin tak ni zelang mo bazari lo thira wangin kan lo me